Kan video hi tlema mit that tawh lo upa lam deuh te in lo ni maithei a, kan video hi hetia in en hianin han zoom ula han pawt han pawt zau ula angin a zoom theih reng mai a, chu chu kan video hmasa te pawh kha a fiah lo in tih pawh kha thlalak tha takin kan la niin kan hre ve a mahse in lo hmu fiah lo va chu chu hei ah eng chhun engah kan han ti lang a ni e. Aw hei hi Samthakah chuan kawthalo damdawi tih lo chuan kan lam ngai lo va, a hming dang hi khaw dang dang te hian engtin nge man lo lam ve ka hre lo a, keini chuan kawthalo damdawi tih bak chuanin hming kan hre lo a ni. Comment pakhatah khanin dai mau fim hlo kha an rawn ti a, chu chu khaw hran hranin koh dan kan neih kan ring a, chuanin he hlo hi ih Tlema hmun sang deuh hlek a awm kan ring a, a chhan chu Samthangah sawnin ih Samthang khaw chungah sawnin aw sipai kawrah sawnin ama tual to a awm ve tlat mai a, chu chu hei hi Samthang atanga heti laia Pu Thangmawiana a hawn phei Pu Manuna hei. ten an lo enkawl a a lo la tha khawp mai a chuan a ei dan kha fel fai deuhin han sawi leh teh le. A ei dan hi chu mahni ngam tawk tawk hian kan ei bawrh bawrh mai a a then an deng sawm a a tui a tui ten an ei a a thenin a hnah hian an thial bawrh bawrh mai a kha kha chu a mahni tih dan dan a ni mai a. I kawthalo damdawi i pa leh i u lal chung nunga mi kha khami an hmuh chhuah a kha engtinge an lo hmuh chhoh dan leh engtinge he damdawi hi In lo hman tangkai dan a kha min han hrilh lah. A hei Pu Thangmawia a ni a nih hi. Han sawi vak chi chu ni lo na a, amaherawh chu sawi loh theih chu ni lo a, khatia min rawn zawh tak ah chuanin miten an hmuh chhuahna tak chu kan sawi thei lo vang a. Samthangina an hmuh chhuah dan bera chu Ka pa Zamliana leh U Lalchungnunga kha mite pa fa khanin an hmuh chhuah deuh ber a nia. A hmu chhuaktu kawthalo damdawi dik tak a ni e tih tu kha chu han keini sawi theih chi pawh a ni tawh lo maw? Kha kha Anni pahnih khan an rawn hria. Anni pahnih khanin aw zingah thlasik lai khanin I nilum an ai a, U Lalchungnunga te lu ka pui a, an zing nilum ai khanin U Lalchungnunga te arpa kawtha lo thla tliak emaw ti mai tur kha a lo kal hnuang hnuang a, kha kha a thi mai tura an ngaih kha a ka pa khanin e kawtha lo damdawi Kan inah pawh khian khi kan phun nun reng khi peng an ti a, an pawt sawm sawk sawk a, an pe a, tichuan archiarah khan an khung ta a, a tlem a tlai lam deuh hlek kha a nia, a tukah chuanin zingah chuanin a rawn khuang leh ta ul ul mai a. A huai ber kha ni sia chhuak ngai vengah chuan maw? A rawn khuang leh ta ul ul mai, a dam ta hmak sia. E, a va han tha em ve, he kaw tha lo damdawi an tih hi a lo tha nih hi an ti a. Chu chu mihringin i an kaw that loh ten an ei ta, an ngeih ta em em mai a. Tun thleng hianin I kawthalo damdawi tih hi a hming pu in an awm a, chu chu Samthak atang khanin khitah i Champhaiah kan la phei ta maw a kau kha. Tichuan keinin kan phun nunga kan ei hlum a ni. Chumi a pi i a zar lo phun nung leh tu Pu Nun Enga khanin a lo phun nung a, a nu kha kum 85 a nih khanin damdawiinah Champhai Civil Hospital-ah kaw tha lo vangin a lut a maw? Mahse. Thian panuna khan kan dam chiang thei lo a tia chuanin an kum te upa tawh bawk a, zawi muangin inah in enkawl ila a tia. Chuanin he kawtha lo damdawi hi a fapa chuan a pe ta a ni. Chuan a dam ta hmawk mai sia. Khat atang khanin Champhaiah chuan a lar leh ta lutuk a, anmahni ta pawh chu ih an pawt hlum deuh vek mai a, hnah kha nei thei ta lo a ni. Ih a unau nu, a u fa Lalhmingi te ho khanin khami zar lo tla an lo phun a kha, kha kha an han ring leh chhawng ta a ni. A hnah pawh hi nei mumal hman lo, kawtha lo awm lai chuanin. Chu chu a nia, a mak em em a, hetiang ang damdawi mai mai hi Pathian hianin kan tan hianin damdawi tura khawvela lo siam hi a hmu fuh tute tan chuanin damdawi tha tak mai hi a lo ni a, chu chu alawm Pathian hianin khawvela a siam hianin damdawi mihringte tana damdawi tel lo chuanin ih khawvel hi a siam vak hi rinawm lo a, chuvang chuanin kan tana damdawi tha awlsam deuh mai si hi hetiang ang kan han hmu chhuak te hi mite hianin an lo ngeih takin Kawtha lo te ho ten an lo ngeih takin ih an lo hriat ve tan hian ih han tlang zar ila tih kha ka rilru hian a awm hrim hrim a ni. Tunah khan kan ei chiah a, nim hnah kha vak lo lampang deuh hi a pawl a maw? A ei pawh nuam khawp mai a. A kha vak si lo. A ka sawi thiam lo a a rim leh a hemi a khak dan hi maw? Hei hi chu a midang pawhin an lo hriat ve tana dampui te an lo awm tak hlauh in tin an ei chuan an dampui ngei ngeiin ka ring tlat. Hei hi mihring tan pawh a kawtha lo damdawi bera Samthang atanga an hman kan lak phei a ni a, Pi Chhingpui kum 85 pawhin damdawiin a kaw tha lo tawp thei lo a, a rawn chhuah pawhin hemi a ei atanga a dam hmak na avanga hei hi kan rawn chhuan em em a nia. A hnah hnuai lam khan han ti lang teh. Hei hi a lo hre ve, a lo dampui ten an awm takin Tiin kan rawn tlang zarh ve tawp mai a ni. Pathianin damdawi te hi chi hrang hrang hianin khawvelah hian a lo dah a, mak kan ti a, keini pawn mak kan ti tawp a ni.